Ka channel lo thlir tute zawng zawng ka lo lawm leh vek a che u. Hei hmanni khan Pu Duhawman a thusawi na ILP pawh hi kan hman dan a dik loh chuan Central sorkarin min hlihsak leh daih thei a ni tih chungchang kha a sawi a. Social media a sawi a tam khawp mai a he thil hi. Khami nghawng kal zelah khan hei vawiinah political party lian pahnih mnf leh Congress ten an reaction an rawn ti chhuak ve ta a. A hmasa zawkah hian han en ila mnf ho chuan Pu Duhawma thusawi kha tha lo tih an nei a. Chu chu tun thla ni sawmpang hma hian CM in a thusawi hi sut leh rawh se an rawn ti a ni. Mnf ho in a an huat deuh ber hi chu Phisa coat chungchang a rawn sawi nepna kha a ni a. Hei chu huat awm tak pawh a ni a, an ni tan chuan an tih tur tak an rawn ti a ni. Hei hi CM hian a lo sawi ho ve deuh thin a. CM pawh a ti awm ang lo tihna chin hi ka nei ve thin a. Heng te hi chu public platform angah te hi chuan sawi lo mah se pawi lo zawk mah mah thin a ni. Amaherawhchu chu a sawi takah chuan mnf te a neitu ber leh Independence suala tuna Mizoram dinhmun statehood kan nih bakah Mizoram hamthatna hrang hrang Sual chhuaktu intite tan chuan a rilru nat thlak khawp mai a. Tun thla ni sawmpanga hma Independence Day hma a a sut lo nih chuan a tul anga hma lak chhunzawm an tum a ni. Total ban neih thlengin ruahmanna kan siam an rawn tih lai taka hi hei hi tunlai chhanah chuan a tul tawh lo ni. Hmanah sangkhat zakua sawmkua sanghnih hma lampang te kha chuan total ban kha Kum khatah vawili vawi nga tal kha a awm ngei ngei ni. A chang phei chuan India ram pum huap ang te khan total bandh kha a awm a, school te kan chawlh phah a, nuam kan ti em em thin a ni. Amaherawhchu chu tunlai chhanah chuan hei hi a applicable tawh lo khawp mai a, practical lo lutuk a ni. Chuvang chuan mnf te pawh hian hemi lo hi thil dang ngaihtuah se, kawng zawh te emaw, CM office hma a nawrh te emaw khati ang zawng khan ti ta se. Mnf pawh hian mipui tan an hlawh zawkin ka ring a, amaherawh chu total bandh an ti leh ringawt thin hi nikumah lah total bandh an ti tawh a, kha lah kha mipui thlawp kha a hlawh lo em em khawp a, mipui thlawp hlawh viau tur si kha an thil tih dan avangin thlawp an hlawh loh phah thin a ni. Chumi chu a nih vangin mnf pawh hi total bandh hi chu ti kher lo se ka lo duhpui ve mai mai a, amaherawh chu CM thusawi sut leh rawh se an tih hi chu An ni tan chuan huat awm ka ti a, hei hi chu anmahni tih tur tak an ti ah ka ngai a, hei chu an ti tha viau ah ka ngai a ni. Chuan dawt leh chuan hei Congress ho hi enga ti nge ka ti thin ni. Hman deuh atang khan Congress ho hi an politics khelh dan hi an thalai hruaitu te hi a bik takin an politics khelh dan hi a hniam lutuk a ni. Hetiang hi chu vai ho pawn an tih duh tawh loh thin te hi an rawn ti leh thin a. Tin Congress ho politics game khelh dan hi bansan se kei chuan ka duh khawp mai. Tuna mi Pu Duhawma pawn fen an han fen tir te hi an ni chuan Mizoram atana tling lo, pa nih CM nih tling lo maw pa ber nih tling lo ang an ngai ni. Pawn fen an han fen tir a, hei chu an rilru ah te lo ngaihtuah mai mai se an party Office chu sawina te pawh lo ti mai mai se a awm tawk lek a ni. Amaherawh chu hetia han tar a, mi zawng zawng hmuh a, kan Chief Minister meuh han diriam te hi chu thil tha lo ber a ni. A chhan chu Pu Hawla te pawh kha Hall e ka tih te pawh kha mipui zawng zawngin kan dem a ni. Pu Hawla haw lutuk te pawh khan thalai ten Hall e ka an tih te kha chu kan dem a ni. A chhan chu khang te pawh khan thalai kha an thinrim tak zet a Pu Hawla chungah khan. Pu Hawla lain a lo tawngkhumna ve thei bawk si a. An thinrim sa hawk tawh khan Hall ekah an rawn ti a ni. Kha pawh kha mipuiin kan dem a ni. Amaherawhchu chu tunah chuan hei MPYCC hian rilru fim tak puin Pu Duhawma hian Congress a va sawi chhia pawh a ni lo. Hetianga Pu Duhawma diriamna, mihring leh mihring indiriamna nasa lutuk hi Mizo tih atan hian a mawi lo a ni. Mizo Kristian tih atan hian a mawi lo. Vai ho pawhin hetiang hi chu an tih ngai ka hre lo. Lim an inhal sak a, kha pawh kha Mizo tih ah chuan tha kan ti lo a ni. Kha pawh kha a chingtu chu Congress tho an ni a. Chuvang chuan Congress thalai ho hi engati nge an rilru hi siam that an ngai niin ka hria a ni. Chuvang chuan Congress thalai te in enfiah se ka ti khawp mai a. A nih loh chuan hetiang reng reng chuan Congress te hi mipuite rilru ah an hniam tulh tulh. Zep thu cheng lo. An hniam tulh tulh. An hruaitute lah in. Party office ah thu an sawi fuh hlei thei bawk si lova. Chuvang chuan MPYCC te hi in enfiah se, hetiang ang zawng politics tenawmah pawh a tenawm ber chi hlira politics rawn khel lo hian tih dan dang an rawn ngaihtuah ve ngai, mipui pawm zawng an rawn ngaihtuah ve ngai a nih loh chuan Congress hi mipuiin kan ti ral thak lo ang tih a sawi theih loh. Chuvang chuan Congress ho te an ti awm ang lo ka ti tak zet a. Chutih rual chuan insiam tha se ka ti a, mnf ai chuan National Party an nihna ah ka beisei te hi a sang zawk thin a, amaherawh chu an thalai hruaitu te mai bakah an hruaitu senior te hi beisei hi an pha lo ta em em a, an pha lo tulh tulh zui a, chuvang chuan anni pawh hi insiam tha se hei ai tha hian rawn kham bek se ka duh a, an thil chin thin tha lo tak tak te hi. Ti tawh lo se, ka beiseiin ka ngen tak meuh meuh a ni.